Helai hmun hi lungdi chhuah buk an ti a lungdi chhuah hi tun hma chuan zawl zim te a ni a amaherawhchu cyclone ri mal avang khan tihian zawl zau puiah a insiam a khi khi tut a ni a tunah khian pum te tihian chuangin a intawlh a khalh te an zir mek a ni he lampang hi a mawng lampang a ni a hei hi lungdi chhuah helaiah hian ihh buk nga a awm a atang hian an thawk a hei sausa bualah te ei leh in tur te tihian an lam thin a vawiin hian eh chhungkua in helai hmunah eh kan picnic a hian helaiah hian chhun chaw kan kil khawm dawn a ni kil ho dawn a ni helaiah hian hnathawk tute awm in tiang hian an ziak thin a aw ti hian ani hi rival an ni a ti hian hna an thawk a chhun chawlh neiin tunah hian chaw an ei mek a laiah hian hian heta mi hi an hotu nu pu B L i a ni a helai lukhum sen aw kawr sen ha lukhum parkhum hi ah ka sawi lo mai ang aw ka duh lai a nih hi aw tihian helai hian hna an thawk a thawk hian. Te pawhin nula te pawh niin ka hria hei a hmel en hian nula hmel chu tlai hi tah hian chhungkaw member 12 in riahbuk an khuar a tah hian an riak thin a hei naupang a ni a hian helaiah hian chawhmeh te an dah a. hian hnaiah hian zopa takin thawk an siam a helaiah hian rep ngai awm te pawh ti hian an rep ta thin a ni aw tichuan hei an chhun chawhmeh hi a van tui em mi bak sawi tur kan nei lo a ni helaiah hian mautuai te hian an sawh a vaipadena. Hei bikang nia tichuan helai hian ih vai padel lai khu hmasa aw sangha te a nia hei hi vawksa te pawh niin ka hria a lai mi hi aw dal hang a ni helai hian hnathawk tu fel tak te ti hian a chhun chawk an ni mek kan tih tawh kha an ni hi zawng lai an ni a duh tan vacancy. Te pawh a awm a ni hei hi hei vulh tlak tak mai chu a ni hi a tha buang buang hle mai a vawiin hian helai hmunah hian an tam khawp mai hei ni sa a chutih rual erawh chuan eh a hlimawm ve hrim hrim a helaia luikam vela han chet tlat hi eh nun tih zangkhai nan a pawimawh a tin. Eh mihring hlim tur chuan chhuah chhuah tam a ngai a. Hian hei pick up te pawh vawiin hi a rawn lang a ni. Aw hnathawk tupa hlawhtling ei hnang a hlai a eng nge tawn dawn erawh kan hre lo va. Tihian ani hi Sausabul VC a term thum ngawt mai VC Vice President a lo ni tawh a Sabul khuaah chuan kan mi chhuan vawn ber ta zing ami ti ila kan sawi sual lutuk lo tur a ngai ila a tha ang e. Hei hi lungdi lui a ni a ti hian tut helai a rawn fin thla a helai lungdi chhuah atang hian Zopui hi kilometer sarih kilometer riat vel bawr a ngaih a ni a hian helaiah hian lungdi lui chhuak thla a. Sawi ang khan helai hi tut a ni.